Johana le khathon pakhatna bungana tupo Isua hi Krista ani ti ringchu pathian hrinani tupo a hring tu hmangai chuan a hrina po a hmangai thin hemia hian pathian fa te kan hmangai ti kan hria pathian kan hmangaya a thupek te kan zom hian pathian kan hmangai na chu hei hiani a thupek te kan zom hi a thupek te chu a khir silova pathian hrin to phot chuan khovel angam zel sia hei hiani khovel ne angam na chu kan rin na hi Isua hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tu in nge khovel ngam thin le hemi hi ani tuile thisena lo kala chu Isua Krista hi tui chawa ni lovin tuya le thisena ani zoke hriat tir tu chu tharau hi ani tharau chu thutak ani wangin hriat tir tu chu pathum anom tharau le tuile thisen te chu chung pathum chu anin thurualani mihring hriat tir nama kan pom chuan pathian hriat tir na chu aro pui zok sia pathian hriat tir na chu hei hiani ka fapachan chin ka hriat tir to ti hi pathian faparing tu chuan ma nia hriat na anei pathian ring lo tu chuan ama chu do theia a in siamani pathianin a fapachan chin a hriat tir arin lo awangin hriat tir na chu hei hiani pathianin chatuana nun na min peya chumi nun na chu a fapa a omani fapanei tu chuan nun na chu anei pathian fapanei lo tu chuan nun na chu anei lo chatuana nun na in nei ti inin hriat theinan nangni pathian fapa ming ring tu te hnena heng thu hi ka zia kani hei hi ama chunga kan huai na chu ani engpo adu zong anga kan dil chuan anin min ngai thlak sak thin hi ti chuan engpo kan dila piang min ngai thlak sak ti kan hriat chuan a hnena kan thil dil chu kan hmuto ti kan hria ani tu po in a unau thi na khop ni lo sual ti in hmu sela a dil sakanga ti chuan pathianin a dil tu hnena chuan thi na khop ni lo sual ti tu te tan chuan nunna a pe ang thi na khop sual oma chu tiang lama chuan adil sak tur ka ti ani love fello na zong hi sual ani thi na khop ni lo sual po a om bok ani tu po pathian hrin chuan thil ati sual lo ti kan hria e pathian hrin a khan ama chu a hum renga misual chuan to po atok theilo reng ani tin pathian lakami kan ni le khovel pum hlum hi misual thu thuina omti kan hria e tin pathian fapa chu alo kala midik tak chu hra thei turin hriat theina min pe ti kan hreboka tin keini a fapa Isua Krista a kan om hian midik taka chuan kan omani ani chu pathian dik takania chatuana nun na po ani naute u milem laka in thiar filhim ro u